2026 Lalramluhpuii, daughter of C Lalduhawma, ani hi HSSLC Science team ah Mizoram ah panga na a ni a, MLA award hi sawi lawk ka duh a, HSLC leh HSSLC a Mizoram a top three lam te hian citation la cheng nuai khat a keng a, top ten a lam te hi cheng singa leh citation a ni a. Pathian leh mipui zar MLA kan nih hnuah hian Pathian min hruaina an chang niin ka hria a, kum tin hian chawimawi tur MLA award dawng tur hi Hnahthial District atang kan nei thin a lawmawm hlein ka hria a, tun kum thar lawm turah phei chuan vawiin lo kal te a bikin he award dawng thei zawng zawng kha chu kan MLA fund zawng zawng hi MLA award a hmang turin theihtawp lo chhuah lo tih kha kan sawi nghal ni sela in he award la tu tur Lalram Luahpui kha an chhuak sela hei tiin kan lo nei nge. Ka hruaitu nula Linda Zothanmawii leh vawiin kan khuallian in Speaker Pu Lalbiakzama leh hunserh min hmansaktu Rev. T. Vanlalremruata leh MZP lam atanga min uaptu Pu Sanghmingthanga Vice President te leh a zuitute Tin, vawinia kan DO Pu Micky Alenkawla te leh Department lam atanga lo tawlawmtu te leh vawinia MZP lam kan President Pu Tlang Pu Jimmy Lalrosang te, MZP hruaitu te leh vawinia NGO lama kan hotu te, helai Hnahthial khua miti Hnahthialtu NGO hruaitu te leh ram tana lungrualpui block hruaitu te, Leh vawinia zirlai naupang rawn kal khawm te leh an chhung leh khat nu leh pa te hmasa in chimei kha buk duh cheu a, i vawinia hi sawi tur hi ka ngah ve khawp mai a, a bikin naupang se zirlai naupang kal khawm zingah hian mar chu thusawi rei lutuk na hun a ni lo a, mahse ka lo experience ve tawh te leh a bikin hei kan Hnahthial district district thar kan ni a. Hmasawnna tur tam tak te pawh kan la nei ve a, kan district a state bial sorkar kan sorkar hnuah kan district chhunga a bikin Hnahthial helai kan Hnahthial a hmasawnna lo thleng ang chi te pawh kha han sawi lan ve te pawh ka duh a. Hmasa berah chuan MZP te hetiang programme ha tihna chang in hria in fak awm hleng ka hria a bikin MZP te hi khawtlang hmasawnna kawngah te a bikin keini Hnahthial district ah phei chuan Hmingin ML Pathian leh Puizar MLA te kan han ni ve a, a chang phei chuanin hei kan President te ti mah mah deuh lo maw han tih chang te pawh hi kan nei thin a ni. Amaherawhchu te hi District Hnahthial District kan khawtlang kan veng hmasawnna kan duh vang te a ni a, tin hei kan hriat angin vawiinah zirna kawngah zirna thil a kal khawm kan ni a, bikin kan District kan hotupa te hei lai lo awm a, vawiin ka sawi duh chu zirtirtu te Ti tha peih vak lo te kan lo awm a nih kha chuan MZP te tiang kawngah hian an beng a var viau zel a, khatiang khan theih tawk chhuah tlang ila Mauhnawm zel turah te pawh he district hi district hmasawm ber, district tha ber nih tum turin theih tawk chhuah ropuiah khan kan sawm nghal duh cheu a. Tin, kawng hrang hrangah hian hmasawmna tur kawngah te pawh anianga kan hriat loh thil tam takah te pawh an ni min kawhhmuhtu leh min hrilhhretu te pawh ni thin a tiangah pawh hian An fak awm hleng ka hria a, vawinia kan thil tih pawh hi a thlawm lo ang tih vawinia hian kan sawi leh duh a. Tiani kan hriat angin ka sawi to kha MLA award kan pek thin te pawh kha kei hi Pathian hian min awmpui niin ka hria a, MLA hi kum hnih leh thla nga vel bawr ang tunah hian kan han ni ve chho a ni. Hemi chhung hian Kan ni kum atangin tila ni kum atangin nih chu ni kum leh kum inah te pawh a nia a, mla ward pek tur kan nei chho zel te pawh hi a lawmawm in ka hria chu tih lai chuan mla ward han tih hian program lian deuh hran a han buatsaih te pawh hi a bikin a ward dawngtu te hian an phu niin kan hria a, Mizoram Mizorama hnahthial khawm in pho langtu te a bikin zirna kawngah phei chuan inel nasa em em a zirlai naupang Mizoramah hian an tam dan tur ngaihtuah ila chutiang zinga top Top thria te Top 5 a lang phah chin hi chu a lawmawm em em a, program lian han buatsaih te pawh kan duh rualin Mahse Pathianin remchang zawk te min pe a, hun hmasa lamah khan Republic Day ah vawi khat chu kan inpe tawh a, chapchar kutah khan MCS helai kan hmun hnah thiam district atang tum thar te kha tun chapchar kut kan hman zawk tak chiah khan inlawmpuina hun te kan pe bawk a, tin hei tunah hun remchang Pathianin min pe leh a, MZP te zirlai te tha chawimawina hunah mla ward kan han zep tel thei te pawh kha bikin helai Organising Committee chungah khan He hmun remchang in han pe te pawh kha lawmthu kan sawi leh duh bawk a. Tin hei kan hriat angin zirna chungchangah hian mla kan nih hnuah theihtawp kan chhuah a, party ang zawng te pawn hei vawiin ang club hruaitu te pawn lo kal a, a lawmawm hle ka hria. Kan tang em em a, a bikin zirna in tha lo te, zirtirtu indaih lohna te nasa em em kawng hrang hrang a, chutiangah pawh chuan vawi tam Hi kan hnenah pawn lo thlen a, party lam kan thawhpui kan lungrualpui ten VC ang zawng te pawn kan theih na na kan mla fund nei ve chhun te school chei that na te thenah chuan school kawt tih that na te chutiang te chu kan hmang ve thenah chuan zirtirtu te kan lak sak a, tunah pawh hian hmachhawp school tha tawh lo em em te a bikin sorkar in a tih theih si lo private ang chi te chung te pawh chu hmalak duh mek zel a ni a, cooler te. Tikha kan theihna zawnah green board te nimin thleng khan kan inpe chhuak ve a, kan fund pawh thei ang ang kan han hmang ve zel a. Tunah pawh hian mla fund ah hian cheng nuai 40 chuang hi zirna bikah kan hmang ve tawh tih te pawh kan sawi lang leh duh a, tunah pawhin hmachhawk tam tak kan la nei a ni tih te kan hriat sawi leh duh a. Tin, kan sawi tawh thin a, MZP te an fakawm thin khawp mai zirlai admission A zirlai a lehkha thiam mar chu sum leh pai lamah te harsatna nei te a pui thei turin kan inhawng reng a, vawinia pawh hian hei MZP lam te leh zirlai nu leh pa te lo kalkhawm te pawh khan hei min lo hriatpui a, zirlai zirchak si hmabak eng tak nei te pawh zirna tur nei lo zawmna tur nei lo ang chi kha chu admission tih kha kan inhawng reng a ni tih kha min lo hriatsak tur khan kan ngen nghal duh bawk cheu a. Tin, hei kan hriat angin tunlaiah kan district atang hian MCS 2 kan nei leh hlauh mai a, vawinia phei chuan kha tlangval hruaia kan dintir tuna chinah khan nei pawh MZP lama tel tel thin tho nia ani kan han nei leh te kha lo awmin ka hria a, hei kan sawi tawh thin a, vawinia pawhin ka sawi dawn, thil sawi tum tam ka tum lutuk dawn lo. Mizo nih nizanah khan ISL final, Indian Super League final khan khel a, East Bengal khan Chakata chu Mizo, Mizo panga vel an awm a, an lawmawm em em a, inkhel tum pawh khan rawn post a, chutah phei chuan ka va comment ve nghe nghe a, ka tih ngai lutuk lo, Mizo nih tih nuamtu te tiha ka va comment a, vawinia ka lo kal a, kalkawngah ka rilru awm khawp mai, enge ka sawi ang aw tih ka rilru a lo awm a, chutah chuan Mizo nih ti nuamtu zan inkhelah Mizo player te chuan theihtawp an chhuan club khelna te pakhatna nihpui an champion pui. Bengal nimin piah lawkah Calcutta Derby ah inhmunah chuan pet goal a ni. Calcutta Derby chu Mohun Bagan leh East Bengal inelna mi nuai khat chuang stadium inkhel en Khatiangah khan a pet goal a, Kolkata khawpuiah chu chanchin bu newspaper zawng zawng a lang khat vek mai dawn a ni. Vawiin ka sawi duh chu Hnahthial khaw ti hming thattu, Hnahthial khua nuam ti nuam, Hnahthial khaw ni ti nuamtu, Bazar veng ni ti nuamtu, Moria Public Higher Secondary School ti ni ti nuamtu, AFD School ni ti nuamtu nih tum ve ang u. Chutiang tur chuan theihtawp kan zirna, theihtawp kan chhuah ang a, kha vawinia ka sawi kha tlangval hruaia kha tunah kan SDC hnah thil ah helai a awm leh nghal a, officer tangkai ber te zingah a awm chho leh nghal a ni. Ka sawi duh chu an khua chu New Harchhip a ni a, kan hre vek ang. Mahnia MCS result rawn chhuak a, phur ve em em a, hun phur deuh si kha kan han thlir a, Hnahthial District a rawn lang ringawt mai kha chhungril lo lawm ve veng veng mai a ni. Chuan a hma lawkah khan Pu Rammuanpuia Hnahthial Bazar veng a ni bawk MCS ah khan a rawn chuang ve vang a, a Hnahthial hming a lan hi kan lo lawm ve em em zel mai a. Kan hriat angin vawinia Hnahthial District mipuite hian tlangval huai hi kan hriat kha ka ring lo. Mar chu Hnahthial tih hming a lan kha kan lawm em em a, tin a khua te New Hmarchhip te an lawm em em a, khilaiah chawimawina hun ropui tak te pawn nei a ni hian New Hmarchhip khua tih kha a ti nuam veng veng mai a ni. Khatiang ti ve tur khan vawiin lo kal khawm te pawh theihtawp lo chhuah loh inzirna kawngah te, Hnahthial khua ti mualphotu, ti hmingchhetu ni ai chuan Hnahthial khua ti nuamtu, nih ti nuamtu, Mizoram nih ti nuamtu kha lo ni ve ang u tih kha vawinia hian kan sawi leh duh bawk a. Tin, hei kan hriat angin vawinia kan Education Department lama kan hotuten lo kal a, anni hi an vanin ka hria Hnahthial District hi hetiang sorkar hnathawk tha kan nei a, theihtawp kan chhuah kan bial tan ila District tanah hian Tunah pawh kan hriat angin school sak thar kan bialah te pawh kan nei ve a, chumi piah lamah chuan school quarter sak te pawh awm. Hei te pawh hian sawi lawk tawh a, school quarter sak chungchang te pawh hi bial khawtin kan mamawh em em a, amaherawh chu tunah zpm sorkar hnuaiah chuan khawte leh khawlian tih bikna a awm lo. A mawhmawhna hmunah thil awm lo se tih kan thuhmai ni thin a, a bikin kan bialah phei chuan water sakna tur a rawn chhuak a, Police kan en a, hming kan han en a, bial te kan han fang a, inthen hma ten khua kan kal a zirtirtu tam takin an khua ah khawi lai chuan in luah tur nei lo vang harsatna an tawh te, a then te phei chu transfer rawn dil te pawh an awm thin, a chhan chu an khua in luah tur kan nei lo, an hmu lo tih te pawh awm thin a, chutiang harsatna chu hria in a bikin kan bial ah pawh a khaw te te ti mai ang in luahna tur awm lo ang chi, Aithur ah te, Newport puiah te, South Chawngtui, South Lungleng ah te zirtirtu quarter sak mek a ni a, heng pawh hi chhawr a nih theih thuai kan beisei a, tin tunah pawh hian laboratory Thingsai High School ah leh Hnahthial High ah te pawh sak mek a ni a, chumi piah lamah chuan school toilet chungchang te pawh hi school 18 ah sak a ni tawh a, chumi piah lamah chuan tunah hian school pakua ah tih leh mek a ni a, girls toilet te pawh khatiang khan thil hrang hrang hmachhawp te pawh awm chho zel ang, a bikin vawiin lama kan hotu department lama hotu lo kal te. Chu han lawm thusawi pahin heta thil thil sawi tanah hian theih tawk a chhuahpui tur khan kan ngen nghal ve leh duh bawk cheu a. Tin, zirlai te han sawi kan leh duh sawi leh kan duh chu vawiin hian kan chawimawi te hi HSLC leh HSSLC a kan chawimawi te hi nikhatah darkar 24 awma kan hun nei ang tho nei ve tho khan chu vawiin kan chuan chawimawi phu an nih chhan chu a thawhrim vang te, zan kut chhuak tak chung an tih ṭar ṭar vang te, Zingah huphurh tak chuan thawk hram hram na raka vawi ni an seng ka hria a, ka inkhelh lai ka sawi un viau tawh an sawi an hmelawm ka duh. Kei pawh kha helaia min hrechiang tu te vekin nia ka naupan lai atanga pawl riat thleng hna thiam ka kal a, khami chhung pawh khan thil tam taka inkhelhna lo zirna chungchangah te pawh a nia a, thiam thei ka ni lo mar chu pawl hi ka kan ve chiah chiah zel a chhan chu A thu kha ka awi ve thin, zirtirtute ti tura min tih kha ka ti ve mai a ka tih khan tikhan football ah te kan han lut a, a chang phei chuan kan han khel a, India team ah te kan han lut thla a, Pathian min hruai daih chang chu mak tih chang te pawh ka nei ve thin a ni, tun dinhmun min hruai thlenna hi keimah tih theih ni lo, Pathian min hruai na a ni tih ka hria, chumi piah lamah chuan ih ka thlir let a ka ngaihtuah ve thin a, vawinia te pawh kan nau zawk inkhel te pawhin ka ti thin a. Ka thawh rim ang hian thawk ve ta ula chuan aw, in thiam si a kei ai hian in la thleng sang dawn em? tih te ka sawi ve thin a. Thawh rimna tel lo chuan eng pawn thiam la in rilru pawh chak sela engmah thlenpui lo ang che u. India team ah khan kan awm a, hei Sunil Chhetri te ho nen khan India team a kum sawm vel na zawn a khel thei kha chu mahnia thawk hram hram Chawlh kan nei a, mahnia extra gym a lo awm ve hram hram. Kar tluanin savun hamhawr kan pek thin, a har ve nia, hahthlak ve nia. Nitin leh patling pumpa in ball um reng ringawt chu a hahthlak a nia. Thil pakhat kan sawi lawk ang, mahnia kan nau pakhat Thingsai atangin Aizawlah football academy ka rawn awm dawn a ti a, rawn chhuk a. Ni thum ni li awm a, football ka khel peih leh lo a ti. A chhan chu inkhel ringawt kha ni lo, a phen a thi lo, a thaw rimna lai kha an zu hmu fuh lo thin. Vawinia pawh hian helai kan chawimawi tak te, vawinia lai CSO te, kan hotu te, kan speaker te lai kan pawimawh ho te hi helai an thutna ringawt hi ngaihtuah suh, a phen a tun dinhmun an thlen theihna tur hian an thawk rim em em a, an a chang chuan mak an chang ve dawn chang an ngah ve dawn. Kei pawh hi football India team thleng tur khan Ngatinge football hi zawrhna atana ka lo hman aw tih chang zah tlaivar chang ka ngah lutuk, ṭah vawng vawng chang ka ngah. Ka haw ve chak em em a haw thei lo in Christmas ka hman tlang te ngai. Chuvang chuan in hma lam hun awm turah hian hlawhtlinna tawng hmu tur chuan harsatna a la awm dawn a, chutiang tur chuan vawiin ni aṭang hian lo inpuahchah rawh u. Tin hlawhtlinna hi. Tunlai hi mla te kan han awm a, mi hrang hrang officer te kan han kawm kual ve a, tin Vairangah te kan awm thin a, khulaiah mi zia hrang hrang kan kawm kual a, chutianga vawiin rilru awm ta chu Thenkhat mi hlawhtling kan tih te hi chu officer lian tak tak, amarawh chu an bulah tu mah leng ve lo, mi harsa zawk te len lohna mi hlawhtling hi an aw thin. Vawiin ka sawi duh chu nakinah khawi lai kan chawimawi tak te pawh hi kal zel ang, vawiin zirlai naupang lo kal te pawh hlawhtlinna inchang nih pawn midang tana hlawhtlinna ni tel ve rawh se, mahni tan chauh ni lo. Kan khawtlang te, kan thenawm khawveng te, kan chhung leh khat te tana hlawhtlinna chhawr tlak, chhawr phak ve ni turin in rilru kha lo siam lo tih kan sawi leh duh bawk a, a tawp ka hnaih tawh dawn. Vawinia hian hei kan sawi tawh a, Hnahthial District hi Mizoramah chuan District te ber kan ni a, zep thu cheng lo. Sorkar kal ta ten theihtawp min chhuahpui a, kei hi Hnahthial khua piang leh Seilian, Hnahthial hming a that loh min chhiat changa lohna ve em em. Hnahthial District Headquarter kan nawr lai helai pawna in nawr lai pawh khan chanchin buat news ah ka lo hmu ve, ka lo na ve em em a tel ve te ka chak ve a ni. Mipui zing a awm ve a, an zing a awm ve ka chak. Amah chu ka awm ve thei tlat lo, phai ram atangin theihtawpin kan lo support ve a. Hnahthial District in hmasawn hi ka lo lawm ve em em a, ka sawi tawh thin. Tun dinhmun kan thlen theihna tura Hnahthial khua kan mi upa upa lam te kan mi kal hmasa te zan phu em em in ka hria a. Chumi piah lamah sorkar kal ta ten theih tawk min chhuahpui District thar te min pe a. Chumi piah lamah chuan District tir kan la ni a, hmasawnna tur tam tak hmalakna tur te a awm. Tunah zpm in sorkarna atanga kum ni leh Thlaimawh chhung hian kan district a hmasawnna hrang hrang awm ve te hi a bikin vawiin helai awm pha chin te hi chu ka lawm rual a lawm ve vek kha in ka hria. Ṭah zual rual ṭap ve vek a bikin hei vawiin a saphek rual lo kan hotu te kumin thana deuh te pawh an awm a, an ni phei chu ruihhlo lama tlan a kawng kima ruihhlo do kawngah te district engemaw awm chuan rawn pek chhuak chat chat mi mi tam tak kan awm. Vawiin hian in lawm ve tho ka ring a, han sawi lan ve ka duh a. A bikin hei zpm sorkar hnuah khan Hnahthial District Hospital Chiangnuai Sangkhat Zasarih man thawk tan a ni a. Tunah pawh khian kar hmasa lawk pawha kan Minister, a changtu Minister a rawn kal a, a rawn en dik a khilai sak te pawh chak zawk a hmala tur te pawh a rawn ti a. Tin, tunah hian Hnahthial ina kan tui lakna tih hmasawmna turah hian Chiangnuai Zaruk, Dah a ni, hei te pawh hi thawh tan thei tep a ni leh tawh a, tin hockey field kan nei ve theihna turin a bikin hemi chungchangah hian kan hockey player te an sual chhuak tih ka hria kan district hruaitu te pawh he district hockey field hi min tam takin an awt a ni. A bikin hei Kolasib lam phei chu nula Remsiami Olympian an nei a, an mla tang khawp mai a, mahni ah pawh khan la ti thei si lo a, kan lo hmang hmasa phawt ang a, chuan kan chan tur hi chang ve mai ro ti a, chuti khawp chuan an awm ve a, chumah chu helaiah thik tawk khawtlaiin kan chhuah ho a, chumi zarah chuan hockey field te pawh kan nei mai tur a, ngai a sum te pawh tih fel tep a ni a ni, min te khan council lam te pawh kan inbia a, lai te pawh kal mek fel thei tep a ni tih pawh kan sawi leh hemi hi Chengnuai Zakua chaw Chengnuai Zakua dan hi a ni zir tur hian Boxing Hall Chengnuai 250 Hnahthial District in kan nei tur hi van ni thlak khawp mai District dangah hian mahni ah khan ka zawt a khawi nge Champhai nge Kolasib an tih tak kha ka chiang ta lo chu chuan an bill lam deuh khan an nei a a bakah chuan keini mi hmasa tur pawl kan nia tunah hian a hmun tur khulai bypass kawng Delhi peng bulah khuan a hmun pawh tih fel vek helai kan VC te nen en fel vek dawn a ni a hei pawh hi kutthlak tan thei tep a ni a. Ka beisei a, tin, SP quarter te tunah hian kan department hrang hrang quarter te tih ang hrim thil ka sawi vek dawn lo mar chu SP te inkhawng thlak chiang nuai zariat hemi ah pawhin rawn ta a ni a, SP quarter leh office sakna tur te nei kan hriat rengin Hnahthial hi ka vei ve thin e chhan chu mla ka nih hma tak tawh khan khawlai bypass kawng kal te khu ka vei em em mahni ah phei chuan mla chu lo ni hman ila khu kawng khu chu kal lo mai aw ka ti a, a chan chu Hnahthial hi lei nghet lo khuai lai pum hma tang pawn lei che thin helai phei te pawh hi ni a, a hrehawm ka ti em em a tih theih kan nei tlem si a, amaherawh chu kan tih ve theih chin mla te kan han ni ve a an zar ah. Tui luan pawh tha lo lutuk hi ka vei lutuk a ni. Hei tunah pawh Hnahthial khaw chhungah chuan kawng sir tui luan pawh kan siam mup mup a, khaw khaw hmel a lang ve zel a, heng te pawh hi Saskia khan January 29 a. A siam a nia, tunah te pawh hmalakna tur zel awm chu piah lamah chuan Strong Train UDMP atangin Chengwe 70 kan dawng leh a, chung te pawh chu hmun hnih velah chuan hmalak tan tur a ni a, bak hmalakna tur te pawh lo awm chho zel a. Hetiang ah pawhin mipuite support na kan mamawh a, kan inbun an lo khawi nih kha chuan lo en ve ila, hna tha kha lo duh em em rawh u. In duh belh lai awm nih pawh lo sawi rawh u, a tih theih chinah chuan theihtawp kan chhuah zel ang. Vawinia pawh party lama kan hotute pawh an awm a, anni hnenah pawh lo sawi ula, kan inbul an lo khawi kha chuan kan ta a ni tih hria ila midang ta a ni lo. He khawi hna thil khawmi bakin kan siam tha dawn lo, kan ta a ni angin an lo siam dawnah pawh uluk takin lo vil a, hna tha tak thawk tur khan lo hrilh zel ang u tih te pawh kha kan sawi leh duh bawk. Tin hei, College Road ah pawh sawn Handloom Training Centre kan nei leh. A bial kan han fang a, inthlan bak khan rilru khan thui khawp mai thingtlang ah te kan han kal kual a, thingtlang nu te engin nge eizawnna kan zawrh zawrh sak ve ang aw tih ka rilru a awm a, kut hnathawk a eizawn ringawt hi chu nakin zel hun kal zel tur atan chuan a tha dawn lo tih kha kan rilru a awm a, handloom lamah hian hmalak kan ngai ni tiin project hrang hrang te kan han siam a, tunah pawh khan kar hmasa lawk khan Puan tahna khawl te, workshop puan tahna insakna tur te a te pawh kha mi za chuang dawnah kan sem ve leh thei a. Tin, helai college kawngah sawn Handloom Training Centre saw te pawh sak mek a ni a, Chenglawi 70 vel bawr a ni a, sawm te pawh saw. Nakinah chuan Thenzawl khuain Puan tah khua a nih theih chuan enge Hnahthial khua, Hnahthial District te enge kan nih theih lo bik ang tih hi kan rilru a lo lian sel a tih kha vawinia pawh kan sawi leh duh bawk a. Tin, Hnahthial mipuiin kan duh em em thil dang zawng zawng aia kan dah pawimawh a bikin vawinia MZP te lama hruaitu te an ni pawh hmun ngeiah pawh uaime te sawlai sang tur pawn kan inrin reng thin kha. Sawmi sual chhuak tur sawn. Theihtawp an chhuah Hnahthial khawtlang mipui zawng zawng district mipuite hian a hlawhtlinna turah hian tu hmalakna bik mah awm lo. Theihtawp sorkar kal ta pawh min chhuahpui a, marawh chu kan duhkhawp kan hmu thei lutuk chiah lo a, tun zpm sorkarah theihtawp chhuahin kan vaiin kan nawr hemi nei tur hian tunah pawh hian thil tam tak tak mai pawimawih chu ka nei ve a, marawh chu mla zpm min sawm a, helai kan direct ka nih bak pawh kan Chief Minister, tuna Chief Minister tih ta bulah pawhin ka sawi chu Hnahthial District chuan thil dang zawng zawng hi kan mamawh lo a ni lo, kan duh lutuk a marawh chu 132 current hmunpui hi kan nei ngai chumi tur chuan hma min lakpui ngei ngei a ni a ngai ang tiin kan inchah ve a. Chu chu tun budget session zo chiah khan a bul tanna tur January 18 min han dah sak te pawh kha lawmawmin ka hria a. Hnahthial District hi a mihringah chuan kan te amaherawh chu kan sorkar hruaitute kan hotute hmah chuan kan te ber tawp lo tih kan sawi leh duh bawk a. Tin a tawp ka hnaih tak tak dawn sawi duh ka ngah lutuk ka tih kha. Tunlaiah kan hriat angin Hnahthial District hi Niti Aayog ina India rama district inelna ah khan Hnahthial District district hmasawn ber kan ni a, kan lawm em em a, ram pum huap angah pawh helaiah hming a bialtu lo nih ve na pawh ka lawm em em a, marawh chu hun a kal hlek a, tih that loh em em hi pakhat kha kan nei ve leh thung a, District faina inelah khan a hnung berah kan awm. Ka rilru na khawp mai a, DC ka be nghal a, kan Dudo ka be nghal bawk a, Women ang te nen kan inbe nghal bawk a, tunah hian Women nen tang ho in mla mla faina tiang zawng te khan kan pui a, veng inelna tur ten hma an la a, vawinia in hei kan Education lam department hotute hi an awm a, An ni lam te pawh hian kan zirna school ah te pawh kan ti tawh tho a, tunlaia ṭang leh nasa zawka faina chungchanga zirtirtute leh school ten a bikin zirlai naupang ten hma la tur te pawh khan lo chah ve a, hma lo la zawm tur khan kan ngen duh cheu a. A tawp tak tak zpm sorkar hnuah Hnahthial District hian hmasawn tam tak kan hmu a, chumi zinga ka lawm em em na thil pakhat ka sawi dawn. Sawhthing. Hnahthial District-ah kut hnathawktuten sawhthing hralhna man hi tun kum liam ta khan cheng vai vel chhe 7 nuai 68 singriat 20 leh 300 chu chu kut hnathawktute pawisa a lut a ni. A lawm khawp mai. Hei kum tharah phei chu tunlaia thar hnem tur hian kan inring a, hemi kawngah pawh hian A bikin kut hnathawk ei zawng ten theihtawp lo chhuah zel tur khan kan nin kan chah nghal duh bawk a. Tin, zpm sorkar hnuah thil tam tak hmasawnna te then chu tih fuh tawk loh te pawh awm a, chumi zingah chuan keimah chuan a tlana ber awm ang e ka tih thin, health care hi hemi chungchang hi sawi leh ka duh a, ih a lawmawm em a, tunah pawh inziak lut Mizo mipui zingah kan pung rui rui a keini Hnahthial ah te pawh nia nga. Health care hi kum liam ta ah khan health care ah hian Hnahthial district in a thlawhna damdawiin a kan vein enkawlna man hi cheng nuai 91 chuang kan hmang a ni. Mi 123 in a hlutna hi kan hre lo ang tih ka hlau a, a bikin naupang zawk te pawh nakinah inziah leh leh hun awmah pawh khan kan chhungte hnenah khan inziak lut tur khan lo ti ula, hemi chungchangah hian sawrkar lam kan hotute chungah te pawh lawmthu he district aiawh hian kan sawi leh duh a, tawp berah chuan vawiin lo kal khawm zawng zawng te inzavai chungah lawmthu ka sawi duh a, a bikin zirlai naupang lo kal te. Kan helai hmun atang kan chhuak a ni pawn hmun hrang hrang kan kal darh dawn zirna chungchang kan kal leh tura te pawh nia nga hlawhtlinna kan lo chak ta a nih pawn khawi atanga chhuak nge ka ni tih inhre reng zel ang u.